Awle, tun tumah chuanin Endor ai en thiam Lalsawla'n a va rawn tak kha kan hria anga, khami chanchin kha kan ngaithla dawn a ni. Bible atanga kan thlir chuanin Endor khaw ai en thiam kan hmuh dan chu hetiang hi nia. Israel miten lal neih ve an duh vangin Pathian chuanin Lal atan Lalsawla a pe a. Lalsawla chuanin Pathian thupek a zawm thin lo vangin Pathianin a hawisan a, a aiah Davida chu hriak a thi a. Tichuanin Saula chu ramhuaiten an luh khung a, a buai thin hle a ni tih chu kan hre vek awm e. A hun tawp lamah khanin Filistia ho nen an indo dawn a, Filistia ho khanin Sunemah ṭan hmun an khuar a, an pung khawm chiam mai a. Saula pawhin Israel mite khawm vein Gilboa ṭan hmun an khuar ve bawk a, tichuanin an inep ta at mai ni. Chutah Saula'n Filistia ho a han hmuh chuanin a hlau a, a rilru a khur zawih zawih niin Bible chuan a sawi a. Tichuanin Pathian a han rawn pawh khanin mang lamah emaw zawl nei ang zawng pawh khanin engtin mah chhanna a hmu si lo va, ani lah chu a mang ang nasa tawh mai si a. Tichuanin a chhiahhlawh te hnenah khanin ai en thiam rawn tur a zawn tir ta a, a chhiahhlawh te chuanin Endor khaw ram huai zawl ai en thiam an kawhhmuh ta a ni. Nimahsela a lal thuam zawng zawng leh ama nihna hriat theihna zawng zawng a dah bo hmasak a tul thung a, A chhan chu a hmain ramhuai zawl ang chi zawng zawng kha Israel ram ata a lo hnawh chhuah tawh vang a ni. Tichuanin inchei danglamin a va rawn ta a, ani khanin Samuela thlarau ni awm tak kha a lo ko chhuak a. Tichuan chu thlarau chuan Saula chu a thih tur thu ti mai la, a lo hrilh ta a nih kha. Kha kha kan hmuh dan tlangpui chu nia, kha ramhuai zawl nu kha a hming emaw pawh tarlan a ni lem lo va. Chuvangin chiang zawka han chhui tur kha a vang em em a ni. Bible hi engkim tarlanna ni si lova, chuvangin source dang hi kan bih a lo tul leh ta thin a ni. Rabbinical tradition-ah chuanin Saula ka zen leh a sipai hotu Abnera nu kha a ni maithei an ti a, tin Midian puithiam fanu Sedekla a ni thei bawk an ti ni. Lower Galilea Jezreel ruama Kanaan khaw pakhat Endor an tih nen khanin inzawmna an nei tih chu kan hre awm e. Greek Septuagint-ah chuanin Engastrymethos en Aendor tia sawi a ni a, chutih rualin Latin Vulgate-ah chuan Pythonem in Aendor tih a ni ve bawk a. Heng thumal pahnihte hianin a hun laia milem be ho kan tih maite zinga zawl nei emaw aien thiam Ramhuai zawl ang chi kha a kawk ve ve a ni. Lei atanga Pathian lo chhuak a hmuh thu kha Bible-in a sawi a, kha khanin mithi thlarau nia an ngaih a koh chhuah kha a kawk a ni. Heta Pathian a tih tawngkam leh Akkadian hovin Pathian an sawina tawngkam Ilu tih chu a inang thei viau niin an sawi bawk a ni. Septuagint bu kum BC zabi pahnihna hun lai vela mi-ah khan he hmeichhia hi Ventriloquist angin sawifiah a nei a. Chu chu kan hriat thiam dan tur chuanin aw ti danglam thiam an ni mai ang chu. Chu chuan a entir chu. Khatih hun laia Alexandrian translator te ngaihdanah kha chuanin ramhuai an awm tak tak lo tih a ti lang a ni. Chutih rualin hemi hun lai vela mi tho Hebrai ho lehkhabu Sirach an tihah chuan Samuela khan a thih hnuah Saula chungchanga a hrilh lawkna chu thleng dik angin an sawi ve bawk a. A nihna takah chuanin he hmeichhia ramhuai zawl hi awti danglam thiam satliah ngawt chu a ni lo ni tur a ni. Ramhuai a ko chhuak ngei a ni tih chu Saula chungchanga thil thlengah khanin a chiang a. Pathianin a kalsan hnuah khanin ramhuai zawl hmanga Pathian chhiahhlawh koh chhuah leh hram a tum a. Mahse a koh chhuah kha Samuela anga inthuam ramhuai a nih a rinawm a. Mahsela a mit hmuhah kha chuanin Samuela ang chiah kha a nih avangin Samuela hmuh khan an lo hmu a ni maithei bawk a. Kha Samuela biaka a biak lah khanin Filistia ho nena an indohna khanin an thih tur zia hrilh nan naktukah hian nang leh i fapa te chu ka hnenah in lo awm ang a ti a nih kha. Pathianin a hawisan tawh misual, ramhuai zawl rawntu leh Pathian chhiahhlawh chu an awmna tur hmun a inang thei lo va. Ramhuai zawlin a duh hun hunah Pathian mi a koh chhuah a rinawm lo bawk a. Ramhuai zawl a nih ang ngeiin ramhuai a ko chhuak a, kha ramhuai khan Saula chu a tukah a hnena an awm tur thu a sawi tihna a ni a. Chuvangin Saula pawh khanin a hlau ta em em a ni. Tin, Josephus-a khanin kum zabi pakhatna vela a thuziakah chuanin Hemi chanchin Bible-a Saula leh Endor ramhuai zawl chungchang hi a rintlak thu a tarlang ve bawk a ni. Kum zabi sawm pakhatna velah khanin Yalkut Shimoni chuan dawithiam nu pakhat, a hming hriat loh chu Abnera nu a nih thu a lo sawi ve bawk a. Hei hi Saul-a'n ai en thiam a rawn chungchang behchhana sawi a ni a. Necromancer an tih te hianin mithi thlarau hi an hmu thei a, Mahse, an thusawi erawh chu Mahse, an thusawi erawh chu an hre thei lo thung a, chutih rualin anmahni dawrtu ti mai la, a rawntu lam khanin an hmu ve thei lo va, mahse an aw erawh an hre thei thung tiin a sawi bawk a. Hetah hianin thil nih hmel deuh chu Bible kha kan en chuanin Saul-a khan Samuel-a thlarau anga ai en thiamin a koh chhuah kha a hmu ve lo niin a hriat a, Eng ei hmuh le tiin a zawt a ni tih Bible-ah kan hmu a. Ani khanin lei atanga Pathian lo chhuak ka hmu a ti bawk a ni. A inthuam dan vel ai en thiamin a han sawi khanin Saul-a khan hmu ve lo mah se Samuel-a inthuam thin dan a ni tih a hre mai a. Samuel-a niin a ring hmiah mai bawk a ni. Chu thlarau chuanin ai en thiam ni lovin Saul-a a rawn be bawk a nih kha. Chuvangin Yalkut Shimoni ngaihdan hi thil awihawm ve tak chu a ni ve thei ni. Kohhran pate leh tunlaia Kristian ziaktute chuanin hemi chungchanga theological issue chungchangah hianin ngaihdan inang lo tak tak an nei a, dawi hmanga mithi thlarau koh chhuah chu khap ni mah se a theih ti pawl leh a theih loh ti pawl an awm a ni. Pathianin a khap a thlarau biakna ram huai zawl tih ang reng kha Pathian huat zawng a nih vangin an duh duh a Pathian thu kal pela an khawsak theih hi a rinawm lo a. Setana bumna Eden huan ata tawh mihring mizia leh engkim bum theih dan tur lo zir ngar ngar tu tan chuanin mihring bum tura mithi thlarau lema chan chu thil harsa tak ni hian a rinawm lo a ni. King James-a pawh khanin kum 1997 a Philosophical Treatise Demonology a ziah ah chuanin Endor ramhuai zawl kha aw ti danglam thiam ang chi a ni tia sawifiahna chu a hnawl a. Chutih rualin Samuela thlarau tak tak a ko chhuak a ni tih pawh a hnawl bawk a ni. Diabola chu a chang chuanin mi thianghlimte ang ni tura phalsak a nih thu a ziak a, chutah chuanin Korinth thawn hnih bung 11 chang 14 thu hi a rawn la chhuak bawk a ni. Hetah hian Setana chu eng tirh koah a insiam thei tih thu a chuan kha. King James chuan, Endor dawithiam nu hi Saul-a ai en thiam emaw ramhuai zawl rawn angin a sawi a, hmanlai Greek zawlnei Pythia ang kha niin a sawi a ni. Heta zawlnei tia kan han sawi hi prophet ni lovin oracles zawk a ni tih kha lo hre leh ta ila. King James chuan he ramhuai zawl ai en thiam hi dawithiam a nih zia sawiin, chutiang thil chu ti thei lo se chuan Pathian lehkha thu-ah khap a ni lo vang, a ti ni. Medieval hun laia Bible hrilhfiahna dangah te pawh dawithiam a koh chhuah hi Samuela thlarau ni lovin ramhuai Samuela anga insiam emaw, dawithiamin a siam chawp illusion emaw a ni tih an sawi bawk a ni. Mitthi te chuan hriatna engmah an nei tawh lo tih ringtu Martin Luther-a chuan thlarau sual ramhuai thlarau tiin a sawi a, John Calvin-a pawhin Samuela tak tak ni lovin hmui thla Ramhuai a ni zawk a ti ve bawk a ni. Tichuanin kan hriat angin Gilboa tlanga indona rapthlak tak a hmachhawn hma lawk khan Lalsawla khan Endor dawi thiam chu Samuela thlarau ko chhuak turin a ngen a. Pathian a rawn pawhin chhanna a hmu thei tawh si lova, Samuela a rawn theihna turin dawi thiam a pan ta a ni. Hmanlai khawvelah khanin Necromancy an tih mithi thlarau koh chhuah chu leia khur laih hmangin an lo ti fo thin a, chutiang khur chu thlarau khur an ti mai a. Endor khaw dawi thiam nu pawh hianin Samuela thlarau koh chhuah nan hianin thlarau khur an tih chu a hmang niin an sawi a. Chutiang thlarau khur hman chu hmanlai ring lo mi kan tih te zingah khanin thil chin dan tlang lawn tak a ni an ti ni. English a letlingtu tam ber chuanin Samuela khatna bung 28 chang sarihah hian Saula'n hmeichhe pakhat zawng tura a tih hi familiar spirit neitu niin an let deuh vek a, mahsela Hebrai tawnga awp tih Familiar spirit tia an lehlin thin hi a nihna takah chuanin ghost pit tia lehlin zawk tur a ni a. Saula khan a chhiahhlawh te chu thlarau khur nei hmeichhia zawng turin a ti tihna a lo ni ta a. Chutiang thlarau khur ang chi chu duhna hmun hmuna lo laih ve mai theih pawh a ni lova. Hmun bik leh ruatsa, Pathian dang betute Pathian tana an serh hran bik hmun angah te chauh khan an lai thin a ni. He thumal awp tih hi Asia Minor-a Indo-European ho Hittite an tih, Bible-a Hit mi tia kan hmuhte tawng atanga an lak luh a ni a, Philistia mite kal tlangin a ni maithei. Awp tih thumal hi hmanlai Hit mite thuziak atanga ngaihtuahin thlarau khur tia lehlin tur a nih hmel a ni. Chutiang thlarau khur chu necromancy atan an lo hmang fo tawh thin a ni. Necromancy tih chu mithi thlarau biakna tihna a ni ber awm e. Hmanlai thuziak atanga a lan dan chuanin hetiang mithi thlarau, thlarau khur atanga lo chhuak hianin sava chiar nak nak thawm ang deuh hian thawm an nei thin tiin an sawi a. Hmanlai Aikupta mite chuan Mihring thlarau chu sava, mihring lu nei angin an ngai ve bawk ni awmin an sawi bawk a ni. Bible kan en chuanin Endor dawithiam hianin thlarau khur an tih Ghost Pit hi a hmang ngei niin a lang a, a chhan chu Lalsawla'n a thil hmuh a zawh khan lei atanga Pathian lo chhuak ka hmu a ti nih kha. Lei atanga lo chhuak tih khanin thlarau khur a hmang ngei niin a lang thei a, Sawla pawh khanin hetiang thil hi Pathianin a phal lo tih hi a hria a, a hun hmasa lamah khanin nasa takin a lo dodal tawh bawk a ni. Leviticus bung 19 chang 31 kan en chuanin Pathianin a phal loh thu kan hmuh kha. Tin, hetiang thlarau khur ang chi hi hmanlai Middle East leh Mediterranean khawchhak lamah khan an lo ching hle tih a hriat a, Hmanlai Sumerian thawnthu Gilgamesh-ah te, Enkidu tih te, Nidar-ual tih ang chi BC 2000 hma lamah khanin hmuh tur a awm a ni. Hmanlai Sumerian pasaltha Gilgamesh-a chuan a thianpa Enkidu thlarau chu Nidar-ual atanga ko chhuak turin thlarau khur a lai a ni. Hmanlai Sumerian leh Babulon mite khan khawvel hnuai lam atanga mithi thlarau koh chhuah nan hetiang thlarau khur an tiang chi hi an lo hmang thin a ni. Kan sawi tak ang khanin hetiang thlarau khur atanga mithi thlarau lo chhuak te hi sava ang mai khan an hram ve nauh nauh thin kan tih tawh kha. Bible kan en chuanin Isaia bung 29 chang li ah khan i aw chu ramhuai ai en thiam zawl aw ang lekin lei hnuai atangin a lo chhuak ang tih kan hmu a. Chu bakah Isaia bung riat chang 19 ah khan tin Miin ramhuai ai en thiam zawl leh dawi thiam hram chuap chuap leh phun nuah nuah te chu rawn rawh u an tih hunah cheu chuan heti hian chhang rawh u, miten an Pathian chu an rawn zawk tur a ni lawm ni? Mi nungte tan chuan mithi an rawn tur em ni? tih kan hmu bawk a ni. Tichuan, eng pawh chu ni ta se, he Endor ai en thiam nu hi chutiang ramhuai zawl chu a ni tih chu kan hre vek a, a hming erawh chiang taka hriat a ni lova, Lalsawla sipai hotu Abnera nu kha nia sawi a awm a, Midian puithiam fanu a ni thei an ti bawk a, chu erawh finfiahna a awm chuang lo a ni. A chanchin hi tam tak hmuh tur a awm lem lo va, chuvangin chiang taka han hriat kha a har em em mai a ni. Awle, khati zawng kha ni leh phawt teh se.